movie in chan na chuan mei che pakhat pasal chen to jisun chuan afa do ani tan thei to pin na athok thina afa en kol sak tur chuan nula pakhat hen mei ti anei boka ni khat chu ana ban ho nuwa in lama na atho mek lai chuan afanu ta naute le ma lei sakani ti a she chuak zoka afanu petura a room lama vakal chuan afanu chu tui takin alo mu hil siai siai to ni ti a mu chuan atuk lama pek mei turin akal san le ta a atuka chuan jisuni chu a hna a atlai hle maya afanu chu a khwa a sikna sa hle bok ma se a hna chu a chol ngot theilo awangin hen mei hne na chuan doctor hne na lo vakal pui mei turin a cha a ma se hen mei chuan doctor thut lo ni ani thu shil pa in do ani chu alo en kol thei thu a shil bok jisuni chuan hen mei na fanu en kol sakna chuan alo me mawangin a chwa ma in thil pek a pe nge nge ani atu kaloni chuan jisuni chuan court lama tangin lekha adonga apasal nin anin kar chungchang ani ti lekha chhiar chuan a hria a alo yara phone ngala jisuni chuan lekha chuan chhiar chian chuan anula ompui hen mei chuan chu lekha chu alo pelawani ti a she chuak ngala man mo takin trial nei tur chuan a chuak ngal bok jisuni chu anna ale ama mi malnuna abwai ema wangin ariru a hain ngai tuana fimpo amang theime ulo ani ina chuan afanule henmei ti anom lawani ti ashiatin damdo in lama doctor muturin an kalanga angai maya apasal lui lawyer tele ama chu court lama chuan anom mek thung lawyer chuan jisuni chu nalama abwai ema wangin mani fa po enkol theila wangin asoya chu mai baka ompui nula alak chu a hlo po lo na pu ka changa a pe ka ni thute judge ne na chuan a soibok apasal lui lo ya roi ne na chuan in soifia tumviaw ma se omzia omdon lau thu amma lo ya roi chuan a shila ngoi mai mai ri chu a chat jok thu a shilbok trailan nei zo vele chuan man mo takin jisuni chu ana thona lam apan le ngala an boss chuan jisuni chu aron tlai ema wangin a hau pha boka jisuni chuan afanu chu angai to hle a hen mei chu kolin afanu chan chin zo atuma ma se phone call ala theimi alova message te po anu chhia bok ani jisuni chuan a ho pa chuan thatam tak liam nu thil thleng chu a she chhuaka afanu chu damlo na sat ema wangin damdo in lama apasal thona a chuan akal pui wata chumini chuan apasalin bial nu anei ti a she chwa pha bok ani jisuni chuan apasal lui chu mu in alo su thelu chu su turin ashila ma se apasal chuan an fanu in anu en kolpo donglova ompui te kuta ummai mai chu adu lo awangin afanu lak let nge yatum thu ashila akal san pa chuan atuka naute chu anu in ron lak tur thu ashil bok jisunin ina thlen nu chuan tuma an lo le omlo awangin hen mei chu a phona ma se chana dong lo thung man mo takin apartment atang chuan a chhuaka akung kharzon taka chuan a mel mu ngai lo mi pa pakhat ronkal chu a mu a aman mo ema wangin a en liam ringota jisuni chuan afanu chu parka te azunga an apartment vela te chuan azong bok security hena chuan afanu le hen meya mu le mu lote azota ma se tuman an mu lo thu in an lo chang jisuni chuan an thenum nu hena chuan hen mei chungchang chu azot fata a chan chu hen mei ko mu tu ani awangin a chan chin a shiat pel a in bei sei ani riru boy taka a omlai chuan hen mei ne na anin mu masak ber te chu angai to chhuaka afanu dayuni chu annula ompui masa in atra apyanga kut alo thak thina wanga banani thute chu jisuni chuan hen mei ne na chuan ashila hen mei chu Chinese ani awangin Korean chong athiam lu tuklova ma se
a fanu chu a hmangai pui ve ani tile a enkol tha ati em awangin engkima arin ngam pha ta zel ani hen mei kol tum chuan Jesu ni chu a buai hle a kola chan theilo awangin voice message te po a thon boka chuti mek lai chuan ana thona lama an pu chuan a report a fel file ati awangin Jesu ni chu zanrei po soilovin phone a arun an khum shepa Jesu ni chuan man mo takin report chu siam that nga la tuma ma se a fanu angai to em awangin arilruwa a fanu chau a thung amangan to pa chuan a pasal hlui chu kolin anu chuan dain arun la empty in avazot ta ringota a pasal chu angai a thatlo awangin thil a zo tam ma in Jesu ni chuan a phone off ta dai ani Jesu ni chuan hen mei thomno da na bom te chu a haya chu ta chuan a pasal ID card chu a munol maya Jesu ni chuan man mo takin a fan chung chang chu police ne na a report ngala chutia station a omek lai chuan a lawyer chuan ron kolin a pasal chuan report ate lu thu aron shila lawyer chuan Jesu ni chuan a pasalin a fanu alak le saklo dan atlan bo pui angin alo soiwang ani Jesu ni chuan a report thelu chu sut ngalin chutiang anga a pasalin a report ani chuan dayani chu kumsom bakwa ani nuwa bak a mu thei to lo tur thu a lawyer chuan a shil bok ani hen mei omna tur ang address a mu a chuan a zong ngala chulai hmuna wa then chuan Chinese strong a thiam lo awangin kalbo ngal turin an lo shila atuka chuan a pasalanu chu Jesu ni muturin aron kala Jesu ni chu a hlau thon em awangin ina tang chuan atlan chuak ngal kara khalmek lai chuan a thenom nu chuan ron bia in hen mei chu Jesu nin hena tir turin thamna adon thu aron shila Jesu ni chuan a fanu omna tur omang chu zong zelin an in hnaya clinica chuan aluta chuta chuan a fanu chu entira ni le ni lo receptionist nena chuan azot bok record an en le chuan dayani chuni ni kalta a entira ni tile a shitlana wangin damdoyan cho thu alo shila chubaka thakhat chung jin pui ani dona wangin damdoi chu le ne mangai thu naute ron shwai tu chuan a shil thu Jesu ni chu alo shil bok ani Jesu ni chu aril ru abai tel tela a chena in lam apan mek lai chuan a ma zana a mu pa thaukha a tok le a chupa chu park ni in Jesu ni chuan park a hena chuan hen mei chung chang shat a nei le nei lo azota chubaka a fanu nena an bode thu chu a shil tel bok ani park chuan Jesu ni chu masas na hmuna a shwaya park chuan chulai hmun chu hen mei thona thin ani thu soin a thokte zinga chuan lo mu anom le om lo azo sak bok ma se chulai hmun om te chuan an mu lo na a rei to thu an lo shil ani park chuan Jesu nin hena chuan a phone number dilin rem changa in biak du na an le nei arin thu le hen mei chu a mu huna shil na atan ati ani Jesu ni le parka an le din dun reng lai chuan number share lo watangin Jesu ni chuan call adonga ron call tu chuan dayani chu a hne na thu shilin police ne na report lo tu le parka hneya chuan lo turin aron shil bok ani Jesu ni ron betu chuan poisa aphuta chutia anin biak la ya naute trapri an sha chuan Jesu ni chu achi aina salea parka chukal sanin man mo takin ATM lam chu apan ngal dayani kidnap tu chuan million somthum naute khulnan chuan abeisaya ma se Jesu ni chuan chu tiang zat poisa anei boxi lo afanu kidnap tu la chuan afanu chu tha a voreng boxia Jesu ni chuan ti tak zetangenin a poisa ni zong million nga chu apek thei thu ashila phone ron bemek tu chuan a poisa ni zong chu account na transfer tu le naute adu ni chuan port lama ama chawakal turin ashila man mo takin Jesu ni chu
port lama chuan a kal ngal ma se a hmuna vathen chuan a fanu mel reng a hmutlat lo a bul hnai lui luang bula chuan bag chunga naute lem lo om zong chu a hmu chhun ani a thil ton zong chu police ne na shil a thazo ka sha in report a siam ta a police chuan a poisa transfer na account chu inbum na account ani thu shilin jisunin he na tang chau lo po a report a lu to thu an lo shil bok ani police te chuan hen mei le a fanu thalak chu jisuni an dila ma se jisuni chuan a phone an zon po in hen mei thalak reng chu alo nei hau lo maya chu ti lai mek chuan a pasalanu chu ron langin jisuni chu a fanu an lak sak lo nan thukruwa pu in kut aron thlak chiam maya police te chuan andang thai sham ani jisuni lawyer chuan jisunin hena chuan ni hni chung vel biak theilova a om nuwa police ne na report ama thua asiam ringo chu thil dik ani lo thu shilin jisuni chunga chuan alung oi lo hle a jisuni chuan ama chunga thil thleng soifia tumpo in angai thlak sak du lo thil dang a soi zela jisunin hena chuan thudik chau soi turin a shil bok ani jisuni chuan hen mei chuan a fanu a kidnap sak thu a lawyer hna an shil chuan a lawyer chuan anom puinu thalak pakhat po anei lo chu mak ati thu shil pa in hen mei fake id chu aron phora jisuni chuan thil thleng chu a she thiam lo tela toilet lama chuan kalin ari ruboi thu chuan police station atang chuan arukin atlan chhia a chuti mek lai chuan police le a lawyer te chuan jisuni chu toileta ale omemoti in an ngak renga jisuni chu an apartment lama chuan kalin cctv chu a check meka security le tleirol pakhat cycle ru chu room chunga chuan zona an lawin zo dun mek bok chu tleirol chuan hen mei chu a hmu thin thu shilin cycle chu aru ka ni lo thu le mi pakhatin a pek thu a shila kumliam ta chuan jisuni naw om tu masale a fanu daini te chu pona anin nor chwaka konga chuan hen mei tenen chuan in tokin hen mei chuan an the khailai chu a cycle khalpa chuan a sut chaka dayani om tu in chhar atum lai chuan hen mei chuan dayani trolley chu anor lir ta a dayani po in hliam anei pha nual bok chu tlei rol chuan thil thleng chu a hmu awangin aka hup nan hen mei chuan cycle chu alo pe hi ani a jisuni chuan hen mei in an ina alo om theina chan po chu rahman sa vekani ti a she thiam chho tana police te chuan jisuni chu kolin alo tlan bo dei awang chuan man theina an nei thu an ron shil pa in ama thua thil tilova an thu zom turin an ron shil bok ma se jisuni chuan an thu chungai thadu lovin ama thu chuan akal tlang puiluya a chan chu a fanu angai to em wangani jisuni chu ama apar kanena an kalna massage na muna chuan kal le in lo ngak tu nu hena chuan poisa tle ma zong pe in hen mei chungchang a shat hen mei chungchang shat a nei le nei lo azota chunu chuan hen mei chuan na arun zon thu shilin a customer masaber po Mr. Park ani thu a shil bok Mr. Park chu mafia member ani awangin poisa wang ani to phot chuan engma poisak anei lo thu a shil tel bok ani ni khat chu hen mei chuan heart transplant mi pakhat tan ti adu thu chu park a shila ma se park a chuan engtin ma a chang lo thung chon hudar ni vela chuan hen mei chu ati dan thin pa ngai angin mundanga a chuak le a hetiang hian dar ni arik chuan a chuak zia thin ani ma se aron hole nu chuan ami zia chu a in thak na sa thin hle thung hen mei chuan chulai hmuna chwa san nu chuan silai theingil chu an mu chwaka chumi box chunga chuan naute thalak pakhat a oma ma se chu naute chu tunge ani an shelova thalak hnunga chuan an lak na mun studio chu a in ziak bok ani chuti mek lai chuan jisuni pasal chu biak theilovin are mak boka police pakhat chuan
Mr. Park le Jisoo ni inzui lai chu CCTV atang chuan an hmua chu chuan Jisoo ni an ngei dan chu athak danglam tir le ta a chan chu Mr. Park chu police lama report engemaw alo nei to wangani Jisoo ni nen chuan an thok dun anga an ngai bok Mr. Park chu rin hle tur tokin ATM atanga poisa ala chuak lai chu police te chuan an lo mule kher bok nen chuti lai chuan Jisoo ni chu naute thalak nunga studio ming inziak omna lam chu panin thu zo fia atuma jingkar ani awangin studio chu alo le in hong lova studio pona chuan naute trapri a shebok ma se chumi chu amu mangani ti sha in kar chunga chuan a chauto ema wangin alo mu thuzo khi alo ni a studio chu anron hon ma a kar chunga chuan alo ngak renga an hon nu chuan a thalak nei chu kengin anei tu chu sha tumin azota studio nei tu pa chuan chu thalak chungun taka in nu chuan naute nu chu henme ni ti a she chhuaka an chena mun po alo record thlap bok ani chuti mek lai chuan police te chuan masas na mun chu tlo in an sum don dan diklo tak awang chuan an hnot chuak hlom boka chumi mun an vakal na a chuan police te chuan henmei chu kumli liam ta a pasal nei to ani thule fanu nei ani ti an sha chwa pha bok ani Jisoo ni chuan henmei te chena muna chuan akal ngala an chena awathlen chuan in chu alo cheto hle maya Jisoo nin a en kwal velai chuan an thenama meiche pakhat chuan aron bia a chunu po chu Chinese mi ni in henmei ang thowa Korean pasal nei ve thau ani warsi pasal chuan henmei chu Korean tonga thiam du awangin anupui nen tong zirna ate an kaldun thin thu ashila ma se henmei pasal anu chuan chutianga tong zir chu chul lo ati hle a chutia chung ten zir an phalo nu chuan a pasal po chuan an thenom te hena chuan henmei chuan Korean tong zir anin thu alo shil saka chuti mek lai chuan an thenom te chuan henmei chu a maya le ataksa a hliamna tak atwara ni ti an mu thei bok a pasala nu chuan henmei a rai ti a shat nu chawin Korean tong zir chu a phal sak le chau ani naute alo pian nu chuan voi khat chu na satak mai na khwa asika an kho clinic lama henmei na shwai chuan damdoin thazo ka in entir turin an lo shila henmei chuan a pasal phal na lak le thlap angai awangin naute po chu adu angin a en kol theilova henmei in naute na chungchang a pasalan shil chuan vanduai thlak tak mai in a pasal chuan naute chu anupuin en kol that tok lo awanga na tuaranga apu le ta dai maya naute po chu a mu theilovin an shwai bo ngal bok ani a pasalanu po chuan naute na chungai twalovin anu tel lo chuan a fa panen chuan an tlan bo pui ngala henmei hena chuan naute dang nei le mei turin a shil bok chuta tang chuan henmei fa chu treatment la turin sola an shwaya ma se treatment an lak na mun chu an she chuang lova henmei na chanu hena an naute thalak a thon nun ber chu an naute chu damdoina an en kollai me khi ani chutia anin biak lai mek chuan police an ron thleng thuta man mo takin Jisoo ni chu atlan chengal ma se police te chuan an man ta thowa police station a chuan Jisoo ni pasalanu chuan amau nu zong mutur chuan alo ngen chiam boka Jisoo ni chuan henmei fanu in damdoin korahak chu amu nu anga ti hle a naute korhak chu a pasal thona hospital ani ti a she chuak ta zoka a pasal chu kol ngalin a thin rim hle a pasal nge chuan a fanu chu henmei nen in thurwala an kidnap ani a ring het bur ani Jisoo ni chuan a pasal le henmei chu inzom na an nei a ring thlata chutia a ring thlata wang chuan police te nen chuan a pasal thona damdo in lam chu an pana police te chuan damdo in an panna konga chuan henmei fanu chu nat na khir tak a to thule thin thlak ngai ani thu an soi chhuaka
transplant na tur dang an nei lo ani chuan kumhni hnuwa a thi mai thei thu an soi bok buaina lian tak om chu henmei thin le a fanu thin thlak tur chuan anin mil lo awangin henmei chuan a thlak sak thei lo ani police te chuan henmei chuan doyani chu a fanu tan a kidnap ani an rin thu an soi tel boka Mr. Park alawin rol vele zel te chuan an rin hlelna a ti zwal pha ani damdoin an thlen chuan police te chuan henmei no te chungchang chu jisu ni pasal chu an zot ngala ma se jisu ni pasal chuan chu tiang ang tan da nei no pang en kollai an nei lo thuin lo chang thung chu ti lai chuan mun pakhata kara kan thu report an donga man mo takin chu lam chu an pan ngal jisu ni po chu lai muna chuan akal ve poka an han en chian chuan kar chunga chuan mi tu emo akang lumani ti an she thaya chu tiang thu jisu ni nan shia chuan achi aina sa le le a ma se vani thak takin kar chunga chuan naute chuang anom lo hlova chu mai ba ka mi thiruang chu kar ni liam ta mi ani ti an fin fia bok ani jisu ni chuan henmei chu angai to chuak zoka an ina om lai khan ni khat chu a mela dangin a maya chuan pemle liam om nual boka jisu ni chuan a chan po azot lem chuang lo ani hospital lama an le nu chuan jisu ni chuan henmei in dayani oi mutnana a facebook ri ang cha chu asia a chulai mun nu pakhat lo om ve chuan henmei chuan ama fangi oi mutnan a facebook thin thu alo shil chunu chuan henmei mu masak ber chuan henmei ne na chuan doctor chuan a pasalemo a chung teron shwai turin a shila chu mai ba ka a fanu damdo in om man chu atam to awangin a pe theidon lawani chuan damdoina tanga an chwa tur thu chu an shil bok ani henmei chu amangang ema Mr. Park chu kol ngalin akal shal in huam thu shil pa in poisa chu ama moran thu a shil bok ma se tumlok lo te umain henmei no te chu damdoina tang chuan an chwa lui ta thova a pasal chuan a phatsan mai ba ka henmei chu korean ani lo awangin engma ti thei anei lo ti in an shil bok apo maliam chu anti fu pal awangin a thina salea doctor ne na tran pui tura angen po in tu manan ngei sak du lo ani chutia angen na lama chuan jisu ni pasal chuan id card chu a thlau pal hlo maya henmei chuan alo chara jisu ni pasalin a fanudam lo a bai pui chu en rangin an naute omna ruma chuan dayani chu an da lut ngal bok ani hun chu apa ngaya letle in dayani bawthu chu kidnap khei changin police te chuan an thaka an chui zui ngal bok ani jisu ni chuan a fanu dayani dam lo lai chuan damdoi ina room ruak om lo lai ani thu chu a she chuak soka a pasal doctor ne na chuan room ruak om ngei theinan angen lom bok jisu ni chuan a thil ti te chungei toiletin a in thir hle a ina chuan henmei in do kan khu na na asiam naute ming chuang chu a mu boka jisu ni chuan henmei in kimchi vot a pek ni chu a she chuak zoka chu ta tak chuan deep freezer chu en ngalin naute ruang chu alo om ba maya police te chuan en fe ngalin dayani ni lovin henmei fanu zo ka ni ti an shengal bok henmei no te chu damdoina tanga an chuan nu chuan a khosik asang zwal na sa le a tran puina adil po in tu man an ngei sak heklo naute nun na chu a chan pha ta ani jisu ni chuan henmei thil ton chu a sha thiam pui ta hle maya a khongai hle zok ani Mr. Park chu police lamin thu zo fia turin an kolmeka kar ka nga ruangan charna a chuan anu ma mu tura omwang ani jisu ni chuan Mr. Park chu henmei omna zot fia turin awamua Mr. Park chuan thlatam takliam to a khan henmei chuan ana thona a apoisa mu chwa zong a pek thu chu ashila henmei chu apasal hui ne na chuan akir le a Mr. Park chuan henmei pasal chuan henmei a soi sak dan le anun rong zia an mu chuan a in sum theilo chuan henmei pasal chu a soi sata shep maya
hen mei chuan parka chu lo dang ngalin a pasal ti dan anga om chu adu thu a shila a chan chu a fanu in damdoi na enkol na adon theinan a pasal tu chu a oya ngai wangani atuka chuan hen mei chuan Mr. Park an hena chuan akal shal tura in pe thu awashila akal shal na man chuan naute enkol na adei thei mai a ring bok ani atuk lama Mr. Parkan hen mei poisa pek tuma awa mu chuan hen mei naute chu damdoi na tang an lo chwa tir fel diam to a pona chuan an nu fa in an lovin pom renga khamin huwa tang kha chuan Mr. Park chuan hen mei chu thlatam tak chung a mu to lo thu a shil bok Mr. Park chuan hen mei nen anin mu le masak per chuan hen mei chuan jisuni pasal chu that turin ati a chuti lai chuan hen mei chu nau om tu angin a om to ani hen mei chuan adu thu samang ati hlotlin sak ani chuan jisuni naute chu kidnap saka blackmail na na man atum thu a shil bok ma se hen mei jok chuan ama thu tiam chu bo chhia in dayani chu atlan bo puita zoka Mr. Park an hena chuan an kholama kirle adu awangin naute po chu passport lo siam sak turin a shil bok ani chumini chuan parka chuan hen mei naute chu a thito ani ti a she chuak chau bok parka in puan na azara chuan police te chuan man mo takin longchol na munlam chu an pan ngala cheina rampan tur long om zong zonga chuan hen mei le naute chu an zong ngal bok ani jisuni chu longchunga chuan lutin midang lo om hena chuan chanpui turin angena jisuni chuan vanei thlak takin hen mei le a fanu da yani lawin pom lai chu a mu a hen mei chuan a mu ve awangin man mo takin atlan chengal police te chuan arang thei ang berin hen mei chu an hwal ngal veka hen mei chu anote pom lai nen chuan tuya chuan zuan thak atuma jisuni chuan hen mei chunga an ma ni wanga naute a chan tamei chu in thiam lo tak chungin dayani chu pelet turin angena ma se hen mei chuan a fanu anga angai to awangin a pelet phalbi khaulo jisuni chuan hen mei rilun he tumin hen mei in an naute ming chuan a puan themte a thui chu a phor chhuaka hen mei lam chu pan nain a chunga thil thleng zong zong chu a thiam lo vek ani thu a shil bok hen mei chuan riluna takle ui tak chungin dayani chu police kuta chuan hlanin a pek zo vele chuan tuipuya chuan a zwang thlangal bok ani jisuni chuan hen mei chu chan tumin a zwang thlave a ma se hen mei chuan a kut chu wan du lovin jisunin a fanu thita blanket a ken chu lak sakin tuipuya chuan a tathlata vong vong ani atuka chuan jisuni chu damdo in khoma tang chuan ron har chuakin a fanu pona in fiam chu mu in lungchim takin a kwa vong vonga dayani chuan a voi khatna tan nudity in a ko bok ani